Vawiinninga thlali 2026 Good Easter Sunday ah hian Ramhlun Vengthlang Kohhran te chuan Easter lawmna turin chhang kan sem dawn a, hei pavalai te thingpui lum turin min ti a, hei Pu Thatea A nia, hei Pu Thansiama chuan hei hi kan chhang sem tur chu a ni. Tui ang em aw kan hre lo va, umm tihian inhnuai lampangah kan chhuk thla ang. Tihian Easter egg An tia thalai ho in an lo chei nasa mai a, umm Easter egg hei kan sem tel tur bawk a ni, an chei nasa hle mai, a lawmawm e, Ramhlun Vengthlang Kohhran te an ni e, tihian tunah hian choka thingpui chhuahna lampang an phei ang. Umm hei kan chairman leh Pu Marema. An lo awm a, e khai an chhuang engzah nge chhuan in tum? Sangkhat zan nih maw? Aw ti hian chhuang mup mup mai a choka ah hian kan lut kan lut thlak e. Hei kan secretary lian. He Assistant Secretary pawh a lo awm e. Member kal that kal that an tum a ni ti a. A hang a hang an chhuang dawn bawk a ni ta hian. Chhang hi kan han chhut danah chuan 1224 a ni a. A daih vawiin chu daih ngei tura kan beisei a ni. Hei kal i thleng hma em? E thleng hma lo e. E aw. Kan chiah a ni. Hei kan secretary a nia no te hi engtin nge i tih le? No hi 1500 kan la a. Aw. 1500 tal chuan hei turah kan ngai a ni. Awle awle. A tha hle mai. Kan Secretary leh Assistant Secretary te inpekna nasa a, an mualpho lo thin a ni. Le. Puisaka a rawn chho mek a, tihian ah khi khi Pu Biaka an khuang vuatu tur khi te khi Pu Ramliana te ah Pavalai Aw heti hian pheipu nunpuia ah chhang an rawn la thla hei hi pu tha te a chhang chhang thiar tu pa a ni e khi pu thansiam pawh rawh khai ting ting mai e khai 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 pu siam in hal tuk nge e khai pu mawi te te. He Pu Bawitea te phei chuan pahnih ni a rawn a rawn khai a ni. Aw tunah khian umm Pu Biaka te Pu Tana te umm Varte ah khutah khuan nula. Inkhawm tur an rawn kal ta inkhawm hi dar sawm leh chan ve tan tur ania kan veng hi chu kan kal hma thin a tihian nula ho te pawh hi hma tak tak ah hian an kal an kal a chutah khuan nu e khute te pawh khu khu a kan veng hi chu dar sawm leh chan ve tan tur pawh ni se dar. Tunah hian a la hma khawp mai a, a rawn kal nguah nguah tawh mai a ni. Umm kan veng hi chu kan kal hma thin, dar a rik hi chuan biakin hi kan khat thup zel a ni. Hei Pu Tlanzoa var te te hei Pu Rama te ho a ni e, Easter Sunday chibai te hian buk vel a ni. Umm hei kan nula ho pawh an zai dawn a ni maithei tunah hian umm e hei kan nula zai thiam pawh rawn kal e umm Easter Sunday inkhawm turin hei a rawn kal nguah nguah mai a tlangval te pitar putar ah Easter Sunday chu lawm nasat kan tum a ni ti hian ka pi va rawn kal hma ve. Thutna thutna chan lo i hlau deuh tihna a ni maw? Thutna chan lo te hi awm ve thei a nia. Aw aw e hei ka pi kum engzah nge i nih tawh? I khaih a kum 84 hei kum 84 pawh inkhawm turin e khai dar dar sawm leh chan ve tan tur kha hei dar Zang nge ri tawh ni? A kal hma ngai ta rawh. Aw aw aw. E nakinah biakin thar kan nei hunah chuan leave kan tiang a, leave in in la rawn chho zung zung dawn nia aw. Aw e sak thuai thuai a chak awm. Aw aw aw. Umm kum 84 pawh la inkhawm tang tang mai a ni khu dak hun pu chawi a rawn chho a umm hei good friday lawm turin kan pi te pawn rawn kal aw ka pi kum engzah nge ni tawh riat kuan a i khai ai vawl u nula si ve nang ka pi kum e zang ei ni tawh kum e zang ei ni tawh ka pi sarih sarih na a e khai kum 89 leh 77 an rawn chho a hei upa zawk angin a aw a lang tlat ka pi khai la nuna hle kum 89. Aw e khei khei a nih tak chu in van nula tang tang thin em i ku dar sawm leh chan ve tan tur a kha a rawn hma hle mai a lawmawm e umm hnatlang turin thingpui lum turin pu duhsak a a rawn chho e umm aw khutah khuan. Kan hla chang hril thiam Lalhlimpuii nula Lalhlimpuii rawn chho vah vah mai a hla a hril leh dawn a nih hmel e. Umm Pavalai thingpui lum tur an lo kal belh zel a khi Pu Zira pawh a lo kal a nizanah thu a sawi a sawi tha khawp mai. Khitah khian kan Vice Chairman a rawn bial thla laih laih mai a. E Pu Muantea pawh rawn kal e, e tlangva aw Pu Lalramthanga, Pu H Lalramthanga pawh a awm Pu Muantea e Pu Pu Muantea leh Kan Vice Chairman khi tunge bial zawk ang aw tih kha englo inhnial mek a ni tunah hian. Awle tunah hian a sem turin artui Easter egg kha an dah ve an dah belh leh mek a. Aw Pu Tlanzaw Varte te, Pu Lalramzaua Pachuau te, Pu Duhsaka, Pu Hmingmawia, Pu Nunpuia, Pu Pu Thatea, e Pu Zira te khutah khuan kan Secretary a awm bawk a, he hei kan Vice Chairman a rawn bial phei nal nal mai. Umm hei he Pu Isaka te, Pu Tana te, e khai. Hetah purin lu a saw Pu Zawnthana aw hei Pu Ramthanga pawh an nuin a rawn chhuah ve aniang Pu Thansiama te ho ek hei Easter egg an khung a ni. Hei tunah hian Pu Zaliana a ni ka Pu Kumezang a ni tawh. Ehe 84. E ni tak chu. E. Umm. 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 Tunah hian kum 84 pawh tho thang tha takin Easter Sunday hmang turin a rawn kal hma deuhin Easter kan kan veng hi chu ka sawi tawng kha kan kal hma thin a ti hian. Hei Easter Sunday kan hmang dawn a hei Pu PC Rochhuma te Pi Biakzami te ho an rawn kal chho nguang nguang mai a dar sawm a dar a ri a hei dar sawm ah chuan an thu vung dawn tawh a ni kan veng hi kan kal hma a ih umm umm ka pi kum leh zang a ni tawh nang. E sarih riat kan veng hi upa kan thahnem khawp mai. Umm e khitah khian kum sawmriat leh tih te riat kua te riat li te pawh an chho tawh a ni. Umm e khupu mawia te an rawn chho va. Pu Mawia hi kum engzah ngai ni ve tawng aw. E sarih ruk rinai nala naupang a a lawmawm. Nang ka pu kum engzah ngai ni ve tawh le. E ruk nga e lawmawm hle mai in rawn chho a biakin ah Chan maiin an thu dawn a ni. An dawn rih lo a ni. Ale. Aw tunah hian hei an saw lampangah sawn bial khat an awm a tah hian bial hran an siam ve leh ta a heta hian Pu Tluangtea Te, Pu Chutea, Pu Dakhawn, Pu Muantea, eh, Pu Rodinga te, Pu Chawlmawia, eh hei kan Vice Chairman pawh bial ngai an nei lo, bial reng a. Aw, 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 a lawmawm e, a group a group in, umm pakhat in a hawng a, a tui lo dah zel a, umm. Company liana thawk hrang chuan thil tih dan an hria, an hre hle mai. Aw, vengthlang lam atang hian inkhawm tur an rawn chho nguah nguah mai a, a van lawmawm em, kan kohhran hi chu a nuam a ni e khei khu. Umm e. Aw pavalai ho e khai pavalai t-shirt ha ho khu pavalai umm pavalai thingpui lum tur a nia pu Buang Thansiama te pu Muanpuia te ah pu LK a pu LK a te khutah khuan pu Zara a rawn chho bawk. A van lawmawm thin e aw e khei a hnungah khuan khu inkhawm tur an rawn chho nguah nguah mai e Easter Sunday nge nge a van lawmawm thin em ve aw e hei ka pi hi Kumezang ni ka pi ni tawh kua thum a e khai hei Tuna kan han zawh chinah chuan a lo upa ber a ni kua 13, kum 13 pawh la kal zat zat thei a inkhawm turin hei a van lawmawm ve aw he khai hei inkhawm tur an rawn chho nguah nguah mai he khai khu pavalai hnatlang tur pangur te te puvala te ho pawh an rawn chho e hei pi zaengi te ho te. Umm leh Vengthlang lam atang hian rawn chho hian thahnem a ni hian a chin atang hian rawn chho kal nguah nguah mai a ni e khu te khu kan kohhran upan pui pawh a rawn chho e umm Ramthar nawt atangin a e ni maw Pu Shillong thang a. A va lawmawm ve a. Umm he ram hlut veng thlang Kohhran te Easter Sunday lawm turin rawn kal nguah nguah mai a saw saw Pu Emzoa te nupa a ni Pu Emzoa hi kum engzah kan zawt lawk ang kum engzah a ni tawh Pu Sarih riat a e a ni tak chu kan han zawt hlawm a. 90 leh tih te pawh rawn kal a, 89 tih bawr vel khi lam atang te pawh hian rawn kal nguah nguah mai a ni. Kan veng a lawmawm hle mai. Umm he lamah hianin tiang hawlh bauh bauh te pawh rawn kal thla a, Pu That Pu Ti Than Kim ane kum zat kan zawt lawk ang e. Kum e zai ni tawh ka pu. Sawmriatna tur. Sawmriatna tur. A lawmawm hle mai tihian a rawn kal nguah nguah ang kil thum atangin kil li atangin a ni chu thlang lampang kan la tawt thin a saw lam atang sawn rawn kal bawk a tin saw lam atang sawn rawn kal bawk a he hei Easter Sunday a. An thawhlawm tur nge mawni hei aw. Tihian an lut nguah nguah mai a ni thlang lam atang pawh nikhawn an rawn chho nguah nguah bawk a a lawmawm ve aw. Kha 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 Easter Easter chibai buk na tur ami ka pi i rawn i rawn ken aw Easter chibai buk na turin kan pi hian a rawn ken a tihian kinah kan hralh dawn ta a ni saw sawn ah kan K3POB te pawh an lo ding a he tihian an lo lut buah buah hlawm mai a ni tihian inkhawm turin an rawn kal muah muah mai a lawmawm hei hi. KTP leader a nia, inkhawm a lo receive dawn a a ni hmel e. Aw e hei a inchibai vel a ni e. E hei hi kan bial secretary aw kan bial assistant secretary a thingpui lumah an awm awm dawn a ni. E hei helai hi tiang hawl bau bau a lo kal a. Ka pi kum engzah nge ni tawh? Kum engzah nge ni tawh ka pi? Riat li a. Riat ni a. E va lawmawm ve le. Ah he hei. U tluang te te ho riat ni ah chuan in la nula hle mai. Ah hei e hei pu tluang te chu inkhawm a a duh zawk a ni mai thei pava lai ho thingpui kan lum tih a hre lo a nia a lo thei ngil a nih chu aw hmun dang dang atangin rawn kal nguah nguah hlawm a ni aw e rawn kal nasa mai hei umm pava lai hnatlang tur a ni a hei. Easter a inkhawm turin ti hian a rawn thla vengthlam atangin rawn kal nguah nguah mai a ni. Vengthlang vengthlang lampang hian thaw hlawk an thaw hlawk hle a ni. Umm thingpui hmeh buaipuiin hei. Buai nasa mai a, Pu Kawpui thar a te pawh an rawn thawk chhuak e, hei Pu Pi van ngai a thaw loh thaw loh hlau in e tah hian Pu Santan Siama te ho aw Pu Pi Sila Lawmzuala te Pu Joseph a te Pu Rin Lu a te a e khai Pu Vanlalruata te Pu Vala te e hei Pu Zelte te pawh an lo awm tawh a nih hi. Tunah chuan umm tunah hian ek theih a pu chuai lo a te pu Lana te pu PC Lalruata te pu Zote te pawh an awm tawh he heta te pu Paula te pawh ka hmu tlat mai pu Mingmawia pu Nunpuia te pu PC Lalramzau he pu Thana te aw he pu Pangurte te pawh. An lo ti nasa Pu Bithan Siama te Pu Muantea te hetah hian Pu Rodinga e Pu Chawimawia te Pu Chutea e hei e hei Pu Arlalthankima te pawh an awm a ni hi a param te e aw pu e pu Remrua te pawh lo awm a nih hi e khai khi pu pu Priscilla Rammuanpuia pawh a lo awm alawm hetah hei aw pu Zara te pawh an lo awm a e khai e pu Tluangte te ho umm a va han nuam e heta hi hei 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 hi introduction han pe teh. A tlangval pu ngaia a ni maw? Pu ngaia. Umm a van nuam nak nak thin em ve aw lo thleng thar. Aw tihian choka choka kan phei lawk ang. Hei hei choka lamah hian Pu Mawite te ho Pu Duhsaka te an lo awm a nih hi hei Pu Biaka te. Ek hei pu U Vartea e U Marema a van e an tal nasa tawh em thingpui hang umm thingpui hang an siam a. E mei zang lap tu pula tlan zawh Varte te ho Tina sa em ve aw a lawmawm e. Aw Easter Sunday lawm turin ti hian an kal sung sung mai a ni. An va han e khulawm an la an la rawn chho nguah nguah mai. Na chin atang khan chat lak chat lak lai awm miah lovin e hei pi mawi te pawh An hah hmel hle mai. Ei Pu Duhsaka nupui te pawh an hah hmel khawp mai. Tihian an la rawn chho nguah nguah mai a ni. Vengthlang ah hian mi lo tam hle ni tur a ni hi. E khai khu U PC a U PC a pawh hnatlang tur a rawn kal ve tlat mai. Aw lo mawm ve em ve aw. Hian chhak lam atang te hmar lam atang te chhim lam atang ten leh heta thlang lam atang ten rawn chho nguah nguah mai a ni. Hei biakin ah biakin chhung an leng tawh lo ni hmel a varanda te pawh an khat vek tawh a ni hmel a ah inkhawm tur hi an lo la kal nguah nguah bawk si a saw saw lam atang te pawhin an lo la kal a saw lam atang te pawhin an lo la kal nguah nguah mai si a thlang lam atang te pawhin an lo la kal a ni tihian. Biakin chhunga leng lo hi ti hian pawnah te hian an awm deuh ngur mai a biakin ah khian an khat vek tawh a inhnuai lampangah projector in an tia projector in an tia inhnuai lampangah an chhuk thla nguah mai a ni an ding thup hei. Inhnuai lampang a chhuk thla chin ang a. Inhnuai lampangah aw hei hei thawhlawm khawntu te an ni. Inhnuai lampang a leng lo. Inhnuai lampang pawh hian an leng ang em aw tih a ni ta a ni. Hei pawnah te pawh hian an thu a. Aw hei inhnuai lampangah pawh an thu thup tawh mai a ni. He inkhawm tur an lo la kal nguah nguah a. Awvalai Awvalai thingpui lum tur. Tichuan hei kan Pavalai member Pu Zothanpuia ani chu inkhawm a duh zawk a nia inkhawm hi ah a duh zawk thin a umm pavalai ho thingpui lum an a inkhawm tur khu a hei pu LK a kan hruaitu hlui pawh min ho min rawn ho a lawm awm khawp mai umm e chaw emaw leh kima pawh hei. an lo awm a. Hei Puares a te pawh an lo awm a Pu PC Lalmunmawia hei Pu Seia Pu Seia te pawh tlai khawhnu a rawn kal an ni hmel e. Mahse duli vek kan hlawh dawn. Aw Pu Siama te ho. He Pu Ropuia. Pu Ropuia pawh a rawn thawk chhuak e. Lawmawm e. Pulana Pulanan Pulanan lo kil kawi chat mai a ehe Pu Zualte pawh hi ala duli aw duli vek duli vek kan hlawh dawn a ni Pu Zualte te pawn duli tho an hlawh ang. Duli vek kan hlawh dawn. Pu Lawma te aw Pu Pu Ngaihzual te ho te a lawmawm e ti hian tunah chuan kan tih tur kan zo thawk khat rih a tiang an thu chawl rih a ni. He Pu Ralthankima te pawh a rawn kal e, duli vek kan hlawh dawn, a kal hma leh kal hnung te pawh duli vek kan hlawh dawn a ni. Hei Pu Mau hei Pu Mahunga pawh a rawn thawk ve a hei Pu aw Pu kan Vice Chairman in a rawn comment a ni. A va lawmawm vem ve aw. Pa tlan bo a rawn hawng e. A lian a lo lian em tak a nih khu kan va aw kan vice chairman hian a hre dik e ale. Easter Sunday inkhawm a nia hei an inchhung a leng lo ho an ni inchhung chu kan la ngam chiah lo va mahse pawn lam ho saw lampangah te pawh sawn saw an thu thup mai a tihian tihian hei. Veranda te khian an khat thum mai a ni hian hei fate ho fate ho lo kilkawi lo en te an awm bawk a tichuan hei inchhung a leng lo hall a leng bawk si lo pawh ti hian mi veranda an lo thu a inkhawm an ngai pawimawh hle mai. Chuan kan chhuk thla zel ang a, inhnuai chu la ngam tur a inngai ta ila a tha in ka hria. Tichuan hei biakin chhung a leng lo, hall ah pawh leng si lo ho hi tihian u biaka te varanda te hian an thu khup mai a ni. Hei ho inkhawm vek ah chhiar theih chhiar tur an ni e. He hei step ah te an thu a umm tihian veranda ah an thu nghuk mai a umm hall a leng lo ho an ni tihian hall a leng lo ho an la kual vel a ni e. Aw hall a leng lo ho hian la kual a ni e. Tunah hian inkhawm an rawn bang mek a aw ngatinge khalai khalai kha ball a te khi rawn chhuah tur aw helam helam kal tur hi tumah an awm lo nia hei tunah hian counter chhim lam counter a nia hianin phei a. He bial zai pawl conductor pawhin lo thlir ngun hle mai a ni hi a ho te kil kawi hneh hle an aw pawh sawi zawi hneh hle an tawngtai nasa a ni tih a hriat. Hei kan KTP leader Vengthlang KTP leader a ni hei finance secretary ni ve thung a tukinah hian KTP leader thawhlawm hlan turin an sawm a ni tihian tunah hian hmar lampangah an dawh mek a. Hian rawn chhuak ta hum hum mai a ni tihian inhnuai lampangah inhnuai lampangah kan chhuk thla zel ang a a dawh zo tawh te tihian rawn chhuak chho zel a. Tihian thingpui dawhin a intlar put mai a Easter Sunday an lawm a ni. Tihian hei ka pi pawhin chhang a dawh e ani hi kum sawm kua leh tih a ni pavalai ho in tihian an lo dawh mek an lo sem mek a mipuiin an dawh a ni tihian tunah hian hei a dawh zo tawh te nia tihian a dawh zo tawh ten tihian an in mek hlawm a ni hian thla te an la mawlh mawlh hlawm bawk a ah hei hei upa thianga kan upa thianga vua leh vang te ho pawh an in nasa a ni e tihian umm an dawh hlawm a e hei in K_T_P finance secretary nupui te. Ah hei kan KTP member te ah hian an dawh a hall hall ah hian thingpui an rawn in zel a ni ah heng an la kual zel e hei nula la lungawi te pawn an dawh a ni a nau nula la zar zo hi. Ah. Hian kan la zel a hei Pu Thankima nupui te pawh hei kan Pavalai group zai member te pawh an dawh zel dawn a ni e awle awle hei he sawmte te pawh tihian. Thingpui in lai kan han la vel a ni e. Tihian an rawn chhuk thla nguah nguah reng a. Tihian kan Easter Sunday thingpui kan in a ni. Heng ho hi nakinah ni 70 ah mawi taka kan hmuh leh kan beisei a ni. An kal chho zel ang a ti a, hei nula ho mawi takin an inchei a Easter Sunday ah. E heta hi kan aw kan hla hril thiam te pitei te ho te pawh kan hmu e umm hian hei kan K_T_P treasurer a ni e. Tihian hei hi hmar lampang. Thingpui dawrna ve thung a ni a. Tihian aw he pavalai ho in an lo serve a an hneh hmel khawp mai. Umm hei thingpui supply a rawn chho leh tan a ni. Umm he hei chuan pa pa tha pa tha tih hi a hriat liah hliah mai a. Tihian saw lamah sawn kan phei leng a chhim lampangah sawn Easter Sunday thingpui an inhlawm a ni e aw. Umm hei chhang nei tunu. Chhang siam tunu pawh thingpui thli dai nasa mai a, tui in tur tak nia maw. Aw tihian hei a fapa te a fanu te ho an rawn englo a ni. Hei e pu Puite te pawh an rawn inkhawm e a lo awm tihian hei tihian thingpui hei pu Vial Kawngmawia te pawhin thingpui a dawh ve dawn a ni. Tihian thingpui an dawh mek hlawm a pavalai an lo serve a umm e khi pilu te te pawh umm e Easter Sunday thingpui an in mek hlawm a ni e tihian an rawn dawh phei zel a. Hei pavalai ho in lo serve a an hneh hmel mep mep khawp mai. E aw hei hei e. Hei e khai pi pari te pi kimi te ho e pi chuang kimi te pi chhuani te ho te a an va han ti tha em hei a puia pawh thingpui rawn dawh ve a ni. Hian thingpui dawh hi an la chat lak lo reng reng a. Mi sangkhat zathum bawr vel e hei kan upa deuh pawn an rawn dawh tan e. Umm an ni zarah hian hei thingpui kan in leh thei dawn a lawmawm hle mai. E hei kan upa nupui te pawh an dawh e aw hei kan upa fanu te e hetah tihian kan la phei zel anga aw pu zote te pawhin an vil an vil veng reng a ni aw hei kanana te pawh. Aw e helamah hian hei Muante te aw hei pi Muankimi te ho e pi Tlangi te ho teng te ah hei kan upa nupui te pawh an lo thu ni hi helai hian hei pi Pari te e hei kan kan group zai member Pu Tluanga nupui te pawh an lo thu a e hei e Ramthanga te ho Ramthanga nupui te pawh an lo thu e khai khai khai. Ti hian rawn chhuak chuan han ta deuh hlek a ni hmel a ti hian rei lo deuh thingpui dawh turin counter te pawh an lo siam counter te pawh an lo siam hnem deuh hlek a counter panga lai an siam a. Tunah hian hei inhnuai lampanga chhuk thla turin an la dawh mek an la intlar mek a tihian an kal thla zel ang a he lam atang hian kan lo la ang youtuber hei kan nula te. An mawi hlawm hle mai hian ah he Pu Samuel a nupui te pawh an puar deuhin in ro aw ah ti hian an la phei zel ang a he an lo in la la uluk nasa mai hei pui hemi te chu a bak zawngin an lo in a ni hi he kan bial zai pawl member te an ni maw he lamah hian kil deuh a an lo va in a a inthlahrung nge pawh ka hre chiah lo umm ti hian he lamah hian inchhung a leng lo an ei nasa pek pek hle mai a ti hian inchhungah kan lut ang a inchhungah aw hei control room ah ngat an ei a ni hei hi he khai kan branch K_T_P branch leader nupui leh fanau te an ni e umm umm. Hian kan kal zel anga hei hi nakin ah ni 17 mo neihna mawi taka rawn inchei leh kan beisei a ni. Thingpui an in tliar tliar hlawm a ni. Hei kan nula te ho an nu pula mawi nupui te ani hi hei kan nula kan tleirawl te. Hei kan rawn sri dar pawn a nupui fanau te inpui a e hei pu Robert a nupui te a chhungkua te an ni e e hei keyboard tum thiam te a chhungkua te an ni chuan helamah hian e hei. He kan upa fate an ni ka ti hei upa dawngte te fa te an ni e hetah khian hei K_T_P conductor ah ah hei branch K_T_P branch committee member ah Madhuri Chhanhima a ni e a thutpui thutpui chhe loh khawp mai umm. He Priscilla te nupa. Hei kan tleirawl kan tleirawl hmeltha ho an ni e. A inchhung a leng lo pawh tikhuan pawnah e la zeo te chhungkua an ni. He hei puem zawk pawh pu sap chhawn a nen an in e he. Inchhung a leng lo pawnah thingpui an lo in mek hlawm a ni naupang te hei hi kan ktp conductor zinga pakhat a ni e aw hei pawh umm e khawimaw hetlai kan lo kan lo lang cheu anga awle. A va han tha hlawm tak em ve aw. Thingpui in zo an rawn chhuak chho a tihian thingpui in zo an rawn chhuak chho a ni e. Tunah hian hei mipui an han ta deuh a tichuan. Mipui an han deuh avangin a semtute pawhin tunah hian thingpui an chang ve ta mek, thingpui leh hma an chang ve ta mek a ni. Umm hei thingpui semtute ho an ni e tihian umm uar deuhin in ru aw thingpui semtute ho.